tuna kan mulai mek hi rasania ani hi delivery boy ya rangin apa hi paho sa tak ni im company lian tak pakhat nei tu ni ras ro hi chu ama in to del tum tat mi ni wangin delivery na hi athok thina ni khat chu anapa ngai bok thok le tur chuan achuka chutia chulai chuan kholai ya chuan apa hian mufu hlavin na kowa rang takin apa po chuan kongsi ra chuan kar chu pakim afapa chu apan vata raspo chuan apa ko na chu hre in loading ve maya apa chuan ras chuan be in boya hetiang hi tireng tolo la kavan ti em hetiang nai tho wang hian ka thian theng khata pon min fiam thina nia mani fa pa chom zo lo ang main ko oma azak te poi ka jak ve thina sin boya khongai takin kan company hirom pui pui jok te ti in kut sui chung hian afapa chu an nge na ras chu chutia pa in kholai miwa an som le chu anui za le a ma sela pa hne na chuan kapa với tấm tắc mình xóm tua in ngày tua po cái ngày tua nó sẽ to xin mà sẽ hi hẳn ngày tua về tệ kapa he company hi har sa ta kai din ania ibul tran dan po eng kim min silvek ke hian anuam salai tanga ron tran ve hi ka du lo ni chu wang chuan na noi nung the ang ber tang hian in na hi ron thokila mi har sa te min noi nung jok te har sat je te an ha je te ka tha ve thei don ni tun din huna chun kapa nang ma he company engkal tur hian ila thato ka intikai mo chuanin ibula hian kala ron kal ve ngei ngei yang karon thok don chiang alom kapa lungai ma ta che ma se kapa ina min som boka kholaya min som boka kholai hi chun khongai takin mi thria ta hi chuan min som to su ti in apa chu an nge na apa chuanin adikalom boya kholai som lo chu poka duwa ma se hetia ichetla kan mu hian karel runa tat thina ni mi hian mi hnuai hnungan nga ing cheti ka hlau tat thina tin ka soi to ang khan ka thian then khaten min lo fiam ve zo zo bok nen hre om ka ti em ani ma sela nuwa mi ti na ber I hlim na ber he chu sak che ka tum hleinem ma se ka tho pe lo huna chuan he kan company hi I en kol ngei ngai ni ati in afa pa chu an thil le a ra chuan ka pa lungai su ka ti chu I pe lo huna mo eng tik nia mo chuanin karon thok ve em ang ka thei to pin itan ka thokanga I company kan company hi hei ai lian jokhian kan la se mang chu an tia hei pa ka tlai to do na ka kal photang ti in askutara chuan chuangin akal tanghal de a chutia kal chu apa chuan thlir zui vong in aril ru te chuan afapa chu a chuang hle a afapa chu akal liam hnu chuan anaw te ho hne na chuan kalang ule ti in anaw te chu an thrila anaw te po thu oi takin motora chuan lutin ama po motora chuan a chuang ve ta ngala ras kalta po kha athil sem vel chu a boi hle a kongsiram chang a chuan dingin athil sem vel chu an en fela chulai en fel lai chuan phone call localin phone chu an lavata phone atang chum pakhat hian lo bia in kan thil ron cha kan ei tu ron cha kha iwaron ti har em ve ka fa te rel tram to lo tuka miron phone chen ania khoilai nge om ti in aron bia rasport chuan in thlashung takian sarkati palani tunai hianin karong kalmeka kongsira karong pek tur cheu kan en fel le loka karei to lawang khongai takin milo do ram ro ti in nan bia a umnate an thil fian hu chuan rasport chu man mo takin chu milam pangpan chuan kalin atlanta wangwanga a deliver na tur mun an thlen chuan a scooter chu man mo takapa kim room lampang pan chuan akal chowa room doorbell chu an me chuan anon hong lok lowa an me non le hnu chuan pa pakhat hi ron chuakin he pa ming hi prem ani prem chuan rasne na chuan thian pai vari via kan ril tram tol tu ka sin ti in alo bengal bora ras chuan in thiam lo devin ngaidam an dil nga zungzunga aman za te zotin paisa chu prem chuan va phorin paisa chu an in hlana chutia paisa te an in hlan zo kalmayan tum chu room chunga tang chuan a hming ngei ko tu thom a hretlat chutia hming ngei yang ko wangin room chung lampang chu an da ka room chunga athil mu chuan athina thong khera mai chu athil mu chu abial nu tia ni abial nu chu khuma chuan lo thu in ras chu an ko lu ta
ras po chu rang takalutin ras chuan enge omzia hilai de ka mu che ti in tia chu an bia tia chu khuma tanga ron thowin atir chuan in thiam lo mel hle mai tia hi rasabial nu ani tia chu ron tong chuakin ras tuna chuan kan in kar thu hi engkima top vekani nang chu delivery boy mai nia ka hmalam hun tur hi ka ngai vin ve ngai sin chu wangin nang hi koprang thei ka ni lo ti in ras ne na chuan an soya ras chu aril ru na hle mai tia ne na chuan tia engma kan in kara in thena thu engma soi lovin tuna hin mi padang laka ti hian ni omomo ama po khan ti hian min kop char char ti na nia tuna hilai hmuna rung kal lewila hi ka tha chok top lowang kan ngai zon tirpon ka din hmun engki mi hraveka delivery boy ka ni ti hravek kan chung ka din hmun po engma hralovin ti hian midang min kop sanamo ti in a thina rim ve hle a tong le tuma an zo lai chuan tia chu ron in rol vatin ngo chip cham ro nang nen hian kan la in nei lawa ka du danin ko om thiang vekani tuna nang ain hei kabula om hi ka bialpa premani prem hi ka thlang zo ka nang ai chuan a ho sabok anni hian company lian takan neya nang ero chu delivery boy mai nia ani le nang chu te khin rual ni lo ti in kuzung chal ko khian a an khum sia chutia ngam taka ambial nu tia in an khum chu raspo amit tuet la sok mai prem chu tiai bula chu nongkal nain tia chu aron kuwa ama chuan tiai hi ibial nu ni mai thei nima sela tuna chuan ka bial nu nia ka ta ni to chu wang chuan tuna tang chuan voi khat maron tu boi to sung che idin mun le kan din mun inkar chu thlau takani tiai hi nuam sadawin ka siamanga nang chu na ma zungin ilo en kol towa engtin nge lo en kol ro chu ka hrelo nima sela kabula hian a hlim don ti ka chiangani chu wangin nang delivery boy mai khan kabial nu tiai hi ron hnai to re reng sung che aron ti chun zom ve zata ras chu a thina rim hle mai thin rim taka ang chukin engtin moin soi delivery boy ka ni nei min musitamo ke chuan ka hna hi rin om takin ka thoka ka tui bok tin nang tia nang hi kabial nu tan po ka du to big lo che an ti khum ve deuh saka chutia ati zo vele chuan prem chu rasbula chu rongkal hnai vatin ngai se chuta prem chu ron ena ani chuan tuna hin chuak ngal ro an ti chang deuh foka ras chu aril ru na hle a athin thok chuan prem chu khoi tum tamai Mahse tia chu ainkara ron tlazep vatin ras chu anam perdora izak chei na nge nang hi ka bialpa ni tolova ka bialpa chu prem hi ni chu wang chuanin min tu boi to su kan ti kha kal chhung hal ro ti in an nem dora an chum zuya chutia anem perazo chuan prem chu anui za hle mai ras chu an bula chu rong kal na in ti a hne na chuan tia ila inchhir khopang ke hi millionaire kala ni don ni an ti khuma eng tika ma millionaire ni top lowang delivery boy tanga millionaire ni hi tu ma kala shelo eng angkon tu mala I thei don chuang lo in choi po kangam nang ka kal san chei ka inchhir ka ring lo hrim ti ai chuan an ti khuma ra chuan ani tak chu eng kim hi ila hravek don alom tura chung ka kal san phot meng chu eng angpon inchhir mala ka tan eng mai ni to big lowang ti in an room chu a chua san ta a ra chuan a bek chu ak chuakin a rel ru chu an na hle a athil mu chu na thong hle ani ami tuite chu adang seng lo hi ni bera pona chuan chuakin a scooter chuan mun dang deliver tur alanga sia kongpuya chuan tlan zelin aril ru angai tu na chu a thui hle a chutia bial nu tia lo om mai chu makati hle mai anin ngai zon lai te ngai tua lim takin na thil deliver tur te po ain tha ṭhenin ain mu ṭhin kha nia chung zong te chu ami thla chuan alang or mai chu nga thil ton te wang chuanin a kha mu te po chu amit deuh sula chuti lai chuan Amazon a chuan ama to zong hian meiche pakhat hianin kar khalin phone ron hmang meka a thona office an pu hian a bia lo nia an pu an biak zo chuan phone chu an da Mahse chutia hnuai lampanga bi lai tak chuan a hma lo kal
ras nen chuan an in suta hlau mai ras po chu athil tuna wanga ain ngai tuna akaldin lai ni wangin chu motor chu mubik lo chuan brake po hi a met man lawa chutia in su chu ras helmet po chu aleng dor mai kongpui sira chuan asku ta nen chuan an tudun renga man mo takin chunu po chu ron tlan chu ngalin a hlau thong hle mai chuti lai chuan a sirami velte chuan tranpui po tum chuang lo chuan an lo en reng hloma chunu chuan ras chu vapan pheiwatin ras chu alu lo hai hle lo ni a vanei thlak takin hliam na lutuk chu lo tur lovin aluwa chuan hliam atura mongchang han kai tho hian chunu chu a hlau thon mel hle mai hlau thong takian I tha em ti in an ko sok soka ras po chu na that thu han soin chuti an tho tur chu alu hai chu chunu mal chunga chuan atule topa chunu chun rang taka dam do in chu khol ngal vatin hlau thong takian a thina pu dep depa chumi zo chun ras chu ron hale devin a chala tang chuan thi tlem hi ron chuakin chunu chuan aromol chuan chu thi chu an hru fai sak vela ras tuite han pe in anat le nat lote an zot nga zungzunga a hlau thon lu tuk chu a trapur boka ras po chuan a that thu lo changin a chung te phone sak tur ro chuan an nge na chunu po chuan kan la phone don nia Mahse dam do ina kalwa tangai ti in an kai thawa motora chuan man mo takin theilo hian an hroi luta chutia motora an lun hu chuan ras chu ni kho hrelovin om le tamai chunu chu a hlau thong zual le a motor kong kharte chu khar sok sokin man mo takin dam do in lampang chu apan pui ngala dam do in ko tan thlen chuan a au chula duty to po chuan rom boi pui ngal vatin man mo takin ras chu dam do in chunga chuan an rol luta chunu po chuan hlau thong takin a zui ve zela he nu ming hi nikani ani na taka chuan ras te company thok ve hi ni in rasi a hrelo hrim Mahse chu thil om takani rasi an company a kal ngai lo tlat hlau thong takin ras chu a zui zela chuti lai chuan company pakhat chuan meeting hi lo nei in anei tu pa bra chu ading meka a thin rim hle bok he thin rim na chan hi an company ang an bulloka wangani chu chuan ma son chakin an company hi atla cheme kani a thin rim chuan a kutte han hum ru in a bulvel mi te po chuan han hnem chu an tum viawa ni Mahse la ani chuan chu angai danin haulo an company aya ron hosa chak zok hi a thik tlatani abula chuan a fapa rong kala he a fapa hi rasa bial ni hlui ti bialpa prema nge khani prem chuan a pa chu ram be in kapa katikan mi zong huwa thin rim takin omsu kan company hian enge tlak china wakani ma kan son zel don alom kan tan tlan hi poimo chu tuna chuan a poimo ber tuna chuan room ka bidu lok chea a falin local lok thengem ti in apa chu an bek bora chumi hnu chuan prem chuan company thokte July meeting te bula chuan thu soin kapa hian company ma son nan na thodua nangni ponin du theu chu wang chuan ai chaka mala kan tum turani keini hi helai vel bora ho saber ni kan tum turani mi pon khi tamin Mahse kan ti ni chu wang chuan tuna tangin chak theyang parin ma kan la leang ti in thuan sei ve a chumi hnu chuan prem le pa le abial nu ti ate chu an in lampang pan chuan man mo takin an kal ta nga la in an thlen chuan prem chuan a pa hna chuan kapa nga ti kha ting khan mi zong mo thin rim takai thin ni in sum deuh te khai ti in apa chu an hrila apa chu ron ding chuakin longa thate ka fapa kan company tlak chhe je hi engki mi hraveka keipon ka hravek kan pielo ka company danga oma an ma son chak je soi hriem ka thachang dol tui ni a he company hi kom to lo hnu thling poi en kol turani chu wangin nang hian tranila ka ngai ni heti mai om rang turini lo ti in afapa chu an hawa chutia apai na hauna chu prema po chuan dikti in awm chu nuam lo ve hle mai chuti lai chuan anin chunga chuan mi pakhataron luta ani hi an company assistant manager ani prema pa bula chuan thuran soin sir kan company hian boina na sata kan tok me kani tuna hin kan company thokte hi an bang nuala
tin manager ngei po tu na hin ba na tu mani chu wang chuan entinge ma kan la kang ti hi engai tu wa ta ngai ni an ti a chung thu prema pa nang thria chu a thin rem hle mai a thin rem in sum zo lo chuan do ka na no chu chu lai chuan a pai dar chuya thin rem taka ang chuakim company no pangte mani mi lokin ka company mi le sa chu tiang min chu sak theyamo heng thil hi entinge thlen the jok an ti tun tu na chuta local pa chuanim sa ka thiam big lo ni so company nei tu pa chu rahul ania afa pa chu rasani rasi chu na pui vak lo ti chu ka hria afa pa hi chu ni Mahse la achuang ve khop mai afa pa hi delivery boy ni in apa po hian an company pui tur hian a somuna ni Mahse la ama in todel tum tlat mi ni wangin apa hi chu lo pui tam lo Mahse su ti an company han chak dan so keipon ka thiam che lo ni an tia chu ti lai chuan prem phone chu ron ri in prem chuan an lavata an company manager chu lo ni in apa phone tlang thelo wangin prem chu aron phone ani prem chuan changwatin an company manager chuan sir ipa ko phone tlang theilowa voina tang hian in company manager tang in ka bang ni ti ka rong hriat tir du cheu ni aron tia prem chuan makti tak hian enge omzia amha pon eng mai soilok silowa tu na heti thute iban tak mai ni an tia chupa chuan nia min hriat thiam ka ngai ni amha pon ban ka tumna rei to ni Mahse la in la boi ema wangin kan bang ngam mai lawa tuna chung ka thian pa te ka pui ve to ngai ni ka no pan lai zong zong in anin engkim min puya chu wang chuanin in company tang hian bangin pura hulate company a son ka tho ve ngai tlat min hre thiam fram ang cheu ka chungan thatna ka rul let ve theinan an company ka tho ve ngei hi ngai ni ti in alo changa prem chu a thina rim hle mai thin rim tak hian lunge prem ti zia chu i thian pa te poni se kan company contract e sein lak lo to tuna chen bang thei mai lawang ti in an thri let ve a chu ta chu pa chu ron thin rimin eng ang pon sein mai la kha ka sein na hloka eng ma ka la lawang in kuta hian cheng khat ma ka phut lawang chu wain ka thian pa te ka pui don ka thian pa hi tuna dam doina om me ka chumi kan tu chung ka kal don ni ka thian pa ming chu prem ani delivery boy thin ni Mahse la ama in to del tat tum mi an company apo na ro pui takala chel don ti ka chiang ani chu wang chuan kha ka contract sign kha zo lo Mahse la poisa ka lak don mio lo wangin a zo ani mai to ro se ti in phone chu ada maka chu ti lai chuan nika po chuan dam doina tang chuan rasapa chu a phone meka rasapa chu official lo thu in a do kana chuan anu pui thi ta le rasano pan lai thalak chu ada wanga phone call chu lavatin nika chuan afa parasa che sual dan le damdo ina om dan te chu an thil zung zunga chu thu an hria chuan a thina thong hle mai engtin na ka fa pa chu entin nge om tu na enge din hun dik tak min thru ro tin khoi damdo ina nge tu na hian om mek ti in man mo tak hian an zota nika chuan sa city hospital a kan om meka ama chu ngai tu om lu tuk lo nia ama po biak thia ni Mahse la a chala hian hiam engemaw tuara chu ni mai ti in an thil zung zunga phone ten da nu chuan rasapa chuan chu tia fa pa han om mai chu makati hle a angai tu na po kal thui hle a fa pa nei chunin a boral san mai ang ti chu a hlau hlu ani man mo tak nei siama office chu san ngalin motor chuan dam doi lampang pan chuan akal ta ngala chu ti lai vek chuan prem te in chunga po an lo la boi hle mai prem chuan a phone call don chu apa hena chuan an thil zung zunga chutia an manager apang ti apa na thria chuan a thina rim hle mai a fa pa chu engkima hian a mo pu ni rungata engma suina chang hrelovin thu thenga chuan a thu ngoi reng rungot chutia apa thun ngoi reng ta ga chuan prem chuan a bial nu tia hena chuan tia so company ni tu pa so rahul ania afa pa chu rasani afa pa rasu ibial pa hlui delivery boy ngei kha ani mele nichinna meram phone tu khana soi cheng khop mai ti nang hril dap dapa chu thu ti ai nang hria chuan makati hle mai a thin lung chu apuak ke hi ni ringota thin rim tak le tapur chung hian ras kha chu tiang chu ni chuan khati khan kalo tong khum vak vaka ani na kha chiang mi lovin
tikhan nang po kha ni lo an khumani kha ka zak hle mai entinge kan ti ta kang an tia ras chuan ti ai dara chuan an vuana lungai su ti dan ka hrialom tuna hian damdawiina awm mek a engtin emaw ruah hmana kan siam ngai ni so company so ama ro chung tur ngei nia chumini wangin ama so kan ti chet tel ve ngai ni tin ani so so ti omreng chuan iza khuwa hi ala seidona sin an tia tia po chuan rapur chung hian a mel mule ka hlau hlu ni entinge khovel eng hi ka hmungam to zo kang ti in an suya prem chuan ruah hmana fel lo tak siamin rasa omna damdawiina chuan kalan tum dun ta ni chu ruah hmana chuan ti hlotlin chuan fu don riau hian an hria rasa pa po chu damdawiin lampanga chuan thleng to in tia nen chuan an in hnuah tia hnena chuan chanchin te zot vatin tia po chuan chanchin tlang pui te chu alo hrit le a chumi hnuah chuan man hmo takin rasumna lampang chu an pan duna rasumna bulan thlen chuan a fapa khumamu lutuam buran hmu chu alain dat hle a trap tro chung hiam ka fapa heti hian ka tingai om tak mai ti in a fapa chu a bemul mola raspo chu alu haideu wangin alaron meng pe vak lowa apa chu ron changin kapa ka thala tukania khatika ngat ngai tra pur ni kadamalom kalu hitle min la hai ti deuh mai nia ka accident dan po kha eng ma han hriat chin po ka nei to lo ka ngai tu na kal ding lai nia ke ma khan ka vasu zok na main ka hria ti in ama le ma chu thiam lo in chan tira apa po chonin boya trong tam na tu su I chau phang ka thu soi oi lova kan company a ron omla ron thokla khatia delivery boy ni mai a chonin kan company a hadam zoka inu tha po ka za zo zai to nia inun minon Mahse tianga yom hi keima min dem don tuk chu wang chun khong ai takin tuna tang chuan kan company a ron thok to ro ti in a fapa chu an nge na raspo chuan apa kut chu lawan rangin kapa nie mani in to del ka du thina kan company a po na chu om ti chu ka hrenga lom Mahse inhena ka soi to angin khami delivery boy ka tho chung khan mi hnuai hnung zok te tan sum le pai tho chu har sa ziate mi ho se zok ten en tingen lo an khum le an tong khum te engkim ka hriat pha to a chu wangin delivery boy chu tuna chung ka ban san thei to ang kadam vele company a chun karon thokanga ka thei ang tokin kan company maso nan ka thok don ni ti in apa chu an hrila chu ti lai chuan damdawiina thok chu rong kalin damdawiin thok pa chuanin ilu hai chen nia hei hliam nal tukitur lawa chu wangin damdawiina om rei hi ngai lawang vuin la la hian damdawiin hin chu san thei don ni hi ti in a ron thril nga zung zunga chumi hnu chuan chu pa chu a chuak le ngal mai a ra chu ron tho chuakin apa hne chuan kapa engtin nge damdawiina kom ti hriat ti in an zol le hnuah apa chuan lo chang vatin ka fapa hei kabulami hi nika ni hi ani hi kan company thokania ani hian ni chanchin miron thril vatani an tia chumi hnu chuan chuak tur chuan in siamin ras chuan nikai chu hnung lampang atang chuan a enjoy wangwanga an in siam fel hnu chuan damdawiin tang chuan chuakin nikai motora chuan an chuanga ras chu ma chuangin pa ber chu a hnunga chuan a chuanga hokonga chuan nikai chuan an che sul dan te chu a soi ngal zung zunga ras chu alu la haidewa wangin engma po a soi chuak lem lo man hmo takin an in lampang pan chuan an tlan ngal wangwanga chu ti lai chuan prem le tia po doctor thuma in thuamin damdawiin chu aron lut meka ras chu anon zongani na duty hne na chuan ras umna an han zota chu ti han zo chuan na duty chuan ras te chu tun mai an chua thu in alo chang mai a chu thu an han hria chu ti a le prem chu an hril hai hle mai prem phe chu a thinarim hle a bang chu a chu hmal dot dota an ruah manna chu engma lo mai ani don ti an hreta ni engma ti the nei ta si lo man hmo takin damdawiin chu an chua san le ta ringota huna liam zela raspo chu adam ve to hle mai an company pon hmu thein ma son zela tum khat chu an company din cham lo man tuma he an din chama hian rasapa chuan rasu an company hi ras en kol turin lana tumani chumi tura in bo saina chu kalmek zela chu an thillom tura chuan prem le tia po an som tel nge nge ni ras chuan
tia le prema an khum dan zong zong kha abenga hian ala cham renga chu ti lai chuan prem te na po an pa fa ho chuan som na an don chung chang chu an lo soi ho meka prem chuan kala chak lo hle ni Mahse la apa chuan sum do na thila nia tu poi tla che thei kan nia tu po chung nung thei kan ni chu wang chuan an som na chu chu volom pui sam ram ro an company la rei lawa plak che thun pola nei thei ti in afa te chu an thil dap dapa prem chuan hrel hle Mahse apa han soi chu pom ve mai tha in a hria chu ti lai chuan Mr. Rahul te in po anal hle a zan lam pangalom tu man ni alom pui tu theng kha te chu local to in an in level te chu an ti eng choya raspon nu ma ti hle mai chu ti lai chuan prem le tia po raste in lam pang pan chuan anong kal ve mek zela prem chu alalung oi lo hle mai ni Mahse la apa thu hnial chu a hre ve si chak takin kar chu khala an hnu dewa chuan raste in chu thleng ve mai in tia nen chuan an in zilut ve ta chu ti lai chuan chulai hmuna chuan an lo hlim to hle a in tu te in howin ti te hrang hrang mang ten an lo ti hloma chu tia lim takan ti ho lai chuan an hma do sana chuan Mr. Rahul chu ronding kangin thian du tak te u zanina hilai hmuna kan som na chu ngai poimua in local hi kalom tak zetani he hun hi lim taka in man ve thei ngei ka be sia tin kan company tan he hun hi hun lo mom takani bok tin zanin hian thil pakhat puan du ka neya chu ero chu kan la nga deuh det angai don ani achan chu tunai hian ka fapa hi aron kalmeka ka fapa hi kalo nga thlen phot angaya milong ha pui ve thei chuan kalom hle ang ti in an suya chutia thua soi zo chuan mi pui te chuan lobin kuthi an beng du dura prem le tia po chuan phur vak lo hian an kut chu an lo beng ve bok chumi thua soi zo chuan prem chu a thinarim hle a ku jung chal hian han kok deuh sak sakin an ni hian ke ni hi min ti mual phowan tum chiang mai hetiam min som ve dan hi engmo tak chu omani an ti deuh su su a tia po chuan prem bula chuan engmo tak chu thleng don ani ni Mahse la tu lai hian ke poi ka zak lok sa ka zak tak zet ani ti in prem bula chuan an soya chu ti lai chuan nika le ras chu lampang pan chuan anon tlan ve meka nika chuan ka chu khalin aron man hmo dun hle apa in darza thuna tiam chu an thleng man lawang ti an hlau hle a man hmo taka tlanin chulai hmun chu an thleng ta chu vele chuan apa chuan ras a hming chu alo lam wata ras chuan man hmo takin apa lampang chu pan phei ve ngalin apa chuan ring tak hian voina hian thupoi mo deuh ni pui hriat ah hian puan sar ka duwa chu hei hi ni kabula om mek hi ka fapa ka hmangai em ras ania ani hian deliver na thok trin chu na a tho chan chu in to del adu wangte mi hnuai hnung jok te en dong an to dan te tin sum le pai tho chu an har sat zia te hre chiang turin chu na chu a thokani reilo te tho chungin eng ma ton chu nei nge yang anim puan zara tu ti chuan a puang zaranga tuna ka puan za du chu tuna tang chuan he company hi ka fapa ra sa hian ai en kol tawang ti in an puanga chu thu abial huli ti ai nan thria chu a tap chu ngal pura an hnuah chuan a bialpa prem chu omin a bialpa chu a thin rim hmel hle mai tia chu a in sum zo thot lowa a bialpa hne na chuan ngai dam dir ka ngai ni ti in tlom le za po don lo chuan stage a chuan tlan chhowin rasa ke bula chuan a han bok khup thlopa rasa ke chu huanin a hnuah a kutan vuan le a ras hne na chuan ras khongai takin min ngai dam ro ka thiam lo liao ani min ngai dom ro ti in a tap lom loma chu ti lai chuan a bul vel mi te chuan ngoi reng hian an lo en thupa prem po chu omai na shelo hian an bula chuan a lo ding ngoi ve reng rengot ras chuan thu han soin ain sum du bi khau lo tia chu ko deuh sak pa hian nang hi kabial nui thina Mahse mitam zok ten han hnuai hnung anga an ngai delivery boy ka tho lai khan min musidin bial padang min neisan ni lomi tuna hedin mun hi kalua tuna inchirin i local le simo khamini in rooma e tu kron da ni kha ilakhra dengem min tong khum dan zong khaila hrevekem tuna chuan engkim ke chuan kala hrevecasin
ข้ามีนี่ก็เรียลุนัดเจียตค่ะข้าอินรูมข้ามีไงค่ะมีตุยตะจุงก็ชัวสันสินทินกี่มาเห็นขาทิลข้าก็ไงตัวเล็ดวางินดำโดยนักอมผาบกก็รู้มังไงจ้ะค่ะเฮโคเวลก็ทิลติส่วนเลียนเบอร์เฮลันเร่งังตีอินอันสวยดับปะจุดที่สวยไล่จวนตีอาปอจูอามิตุยลัดละปูระมีปุยเตปอจวนจูทูอันหันเรียจูมากันตีอินอันการเราหุบจอยจอยะจุดที่ไล่จวนราสปามิสราหูจูรันอินโรลวัตินวินฮีลุงไว้นั่นดีตัวนี่ละวะพิมนั่นดีตัวนี่มาเซกันตุ่มเหลาเดวินที่ละลูกเซงตานี่ฮีมิเสถียมังจูก็ฝับปตรน่าจงค่ะเอ็งมากะลูกเสียปุยไงละวะข้าหน้าค่ะลิมตะกินถกทรินมาเซข้าหน้าลิมตะกาถกทรินฟังคันอเบียลนูจวนน่ะลูกเทนันเสียจานน่ะอินชีรินดูนางไงดำมารอนดีเลจูนี่อะก็ฝับไปเฮียนอ่างไงดำกระริงตบเลยเว้คงไงตะกิน security เต้นอมไทยชวนเฮมิเตฮีมิลูลักชัวสักเทอุลาโลมุมขบังกันโปรแกรมมันตุ่มเตลิมตะกกันมันเซลเทฮีก็ดูนี่ตีอิน security เตจูอันก็ว่าจุดที่สวยจวน security เตจูรอนกัลนายอินที่อาจู stay สตรังจวนลักลากันตุมาจูเวเลจวนอาบิลปาเปรมจูรันโรลเวอินเปรมโปจู security เตจวนอัมมันเวงหัลไม่อะมิสเตอร์ราหูลจวนทูรอนสวยชุนจอมินคงไอตะกินมิงเสถียมโดนเนี่ยจานอินฮีลิมนะหุ่นตัวนี้อ่ะกันคอมพานีตานหุ่นปอยมัวนี่จู่วางินมิสเตอร์เปรมเลตีอาเตมิโลชัวสันเตอุตีอินนั่นเงินเลยอ่ะจุดที่อันติเคร์จู่เปรมจู่อลุงออยโลเล่ไหมริงตะกาอาวินอินลักษณะขบังตีอินเอาตัวระตีไอเอรอจวนเอ็งมาสวยเลวินมิติดละปูเรียนรัสจู่อัดเฮียรงอ่ะ security ตะจวนมันหมดตะกินเปรมเลตีอาจู่มตัวราจวนดาลูตินอันกัลตีร์ตาอ่ะจู่มิหนูจวนลวงตะกินโปรแกรมจู่มันชุนจอมนี่อินมิสราหูลจวนอฟปารัสเนนาจวนก็ฟปากระช่วงเล่ไม่เจข้าเตียงจันจินนี่ตีโปค่ะเอ็งมากระโดดง่ายเหล่าเจียมินสิงง่ายเหกเหล่ามาเสข้างเตจูนูไล่เล็ตังวาลิงกันตนตูทิลเวกเล่กินี่ไงปนกันตนหูนี่อ่ะเอริลรูเตปออาลูนั่นตัวนี่ไม่ทีนี่มาเสละตูน่าจวนกันมาลำปังหุ่นเฮียปอยหมอโจกันเนี่ยตัวไหนเฮียนทิลฟิลตูเจกันเนี่ยตัวนักกันบุลอมเมกฮีอามิงเสตโตนิกานี่ตัวน่าชวนตังวัลปุยทิ้งนี่ตัวอิตานุปุยนี่ตะโปอาหุ่นเวทันตัวอิงกระเสียนิกาฮีนุปุยตานี่ดูไม่เงิมตีอินอาฟปาจูอันโจตาจุดที่อาปายนารินหลูลำปังได้อันโจจูมักติเลียอาปาจูชานลูกไงนะปอร์เชลล์อาปาจูกัลสันินนิกายบุลาชวนอวัดดิ้งเวเลียนิกาบุลาชวนนิกาเอ็งมาปอร์เชลล์มีเหล่าจีนก็ฟปาข้ากับลูกโจเวรมุตตาก็ฝับปันตุปีตานหินกับอีดเจนี่ตีอินนิกาจูอันทรีละนิกาจากลุตุกจูอาลูดิ้งกุนเร่งอ่ะอันหูเดว่าจวนราสุอิงไงตัวฮารินนิกาดาระอันดมปาจวนนิกากาปาทุสวยเกษียมเกจวนนุปีตานกระดูเจียนังเฮียนปัสสลตามินดูเวงเอ็มเงไงจงดังนี้จกตีอินอันโซตาสุดที่ราสันอันโซจูนิกาปอจวนชานไงน่ะไม่อะเชลวะนี่มาสิละอันหูเดว่าจวนเก็บปนรัสปัสสลตานกระดูเจตีอินอันช่างเวตาอันหัวจวนในปุยลำปังจูอันหอยมิสเตอร์ราหูลจวนถูสวยอินจานอินฮีกันคอมพานีตานหุ่นปอยหมอนี่อ่ะอินจะไว้จุงอ่ะเฮบินลงปุยตัวไรอินเลวกะละวังเห็นกะล้อมตักเจ็ดเจ็ดนี่ตินจานอินเฮียนปวนดูดังกันเนี่ยกะบุลาดิงเตฮีอินหุดเทวังก็ฝับป่ากะดิงละมันมีฮีนี่ตินอดิงละมันมีฮีนิกานี่อันปันหิเฮียนอารังเทียงเบรินอันอินในโดนตีจานินเฮียนกับปวงดูนี่อันตีอะสุดที่อันสวยโจจูมีปุยตะจวนกุตันเบงดูรไหมราสเดนิกาปอจูอันหิมเลียอันบุลาจวนป้าจูอมินอันปันหิจวนเอ็นตอนเชนะรังตะกินอินในจูรัวมันอันตุมตานี่โอเลข้าตีจงข้าตุนทรูมากรอนตีชัวเลเทตะจูอโลนิเลตาเทียตูเลง่ายถ้าตูจงเตอินจะว่าอินจุงกะโลมาหุ่นมันนวมเลเวกอุเล